thir tu te voin hi November ni som ani a voin lam khanin champhai new champhai lama van doina rap thak tak me thenga chumi chung changa chuan branch oi me new champhai president pulhuna tuna hian kan be mek ani ole pulhuna kha iboi hle mai tiang chung chuan in komna milo siam sakrama kalom hle mai chi baile chi bole ole o pulhun hei kan lo hriat angin social media te kan mu a voin chanhulam khanin inveng chunga che sualna ra thak tak mai khan thlenga ni a kaka khongai takin van doina thlenna hmun takte tin a thlen dan te le khotlang hrui tu te na in han boi pui dan ang te kha seilan rem in ti chin chin te min han sil thengem le o ya veng khan hemi kongil kan ti Mizoram kongil thui kan han ti mo hemi kongil thyan tan hemia to pa son koi de le ke ma ko chhe tu phei chu ni lo wa sulai an kan la tak chen kar ne nan han tok kha pathum man chuang sia tu na thia te hi anin thebul tina ni mo nya anin thebul la chu anin veng zo sia ta lo nyang chu chen tlan diam ta hemi han tlan diam na la han private in leilo no mo kor mo sulai kalvat vela chen anin so ta ni anin so khom ta ni ani chua poile maya khami anvain suta an tlak thak na kha enge asang vi ovem sang lo ve saiden sapia khani amo chutian hiam chelu tu page ni ro adingela chenla han kan pilang emo athuk lai de te khachon kenyang patoi de te kan film na ti vel chon yang ani chua ti chuanin engtin nge van doina khateng khana thlengta a an chanchin enge thi le diam chung chang kha khongain pan ni hi amunan thingha lamo akhal tu barahiat thi mai lo de dam doin te pon chen puya amaro chu dam chuak le ta chuang lo ni hi ti le ta ani chu ti chuan khongain arim chan chuan khami van doina tok ta te kha an ming hi soilan te athi mo chi thawe tuna khuang pha lama kan pha liam ta ka hi an ru kap khan siama aniamo chuan new champhai hian patni an oma lalding liana le vung sian tuanga ti hi new champhai an nia tuna hian an boi pui me kan ni hei ruang phei tu ra hi postmortem kan di la mun tanga phur tu te ne wang khan doctor ten rem min lo ti sak lo maya te chuan zo hei kan thla liam che ni tu na hian buang pha lama kal turin ani chu nia kha in buai khop maya vo in tlai dar thum ti chho tang ha kan ron chai de ungar ngara report kim de hle kha kan du box si wang khanin hun che lu tuk kha kan chu lu tuk ngam lo bok nen ti han hun bin han siam sak thei ta ne kalom le maya ti chuanin kapu kha tiang khanin pathum lai mai nun na an han chan ta ani a poile maya I an lir thei bai ka kha enge a minga ni a tin tu lir thenge ni lai kha seilan them hal lir thei nei tu hi I patchi na ning ka fian ning ta ka hi ka chiang lawa nya nang ma ni veng tho mi a khal tu hi hemi khuang pha kan kha liam tak ber kha ni mo chu dam do ina pon han phur chho kha nia a khal tu ta ka hi an mani a bike nei tu ta ke na khal lo ni mel an ni chuam an accident kha hana le ti khan se me muna pani lai me an boral zeri lo te pakhatan boral le ani a enge ta khanin report han siam tak ro a chuam arem chan chuanin anin so da na te kha enge seilan the anem traditional hanin dim nga kung ang chi koran pesa bor te kha thil ti chini lem lawa amero chu nya then khati chu mon nom vak lo de ten an chung te po hi ruang chuak tur lama te po hi wa hong thar lo tu te pon kan hanin nge na
lo thei kher ngam chu kan hrelowa a adang hi chu ne chiang pho ka postmortem ten ni lo kha chuan ne thom no ha ten ne mo ten chi che thei chu oma kan rong chu ka bera hiam mo sem deu an ni chu ti chuanin kha khotlang throi tu te poin buai hle ma postmortem in kha zan khotim hnuai te po in han che zak mai ani ati chuam in veng nge pon ruang pahnih lai mai nei ani a engtin nge khatia ruang pahnih te in nei ta ka chuan veng khata ruang pahnih om ta ka chuan eng angin nge kalpui in tum khalai kha khongai in kan na rel che lo he ni ruang chuak kan nei a chu buai pu ruang te ka kan siam san nei lo lai ta ka lo ne man ni lo ken ok lum ko sak lam ni kan ne lo zo la ta kha lo ne chung awan kan han siam cha chu cha min han ti boi zol dewa nia kai war pui ne ang ne section lam phe kan in chen don nge ni an tia vui da na po hi nia ma ni na vui ve tu ra nia dar te po hi ai na nga han zia lei thei lo han tar don lo tar lo thei lo ni box si lai te kan da rel hawng chu kan tia ko san ho suai tu tenen tia ngai wang kan da ti man lo de he kan boi pui me ke an ni chu ole hei hun thade mai minam pe a atlang pi chu mai kha han la kan tum ani a chuti rual chuam amuna te kalin a boi berin han ni a khami van doina chiat to chungchang khan sei mai lian tak te po alo om theatin hroi tu ni na khanin thu sei du te po om theye enge thu bok na tan te ni ta se te ro thu sei du te nem kapu ni sei em tur pe chom lo mai ro che lai kong hi nya sia kal chin te che fin kur se kan du khop maya tun ma kong tha du tu kan ni lo ak ten han ti lianan han zut mam nuam ta hian e ro tam tak te tam chin tok selo tin veng dang pho dang atang te po hian an han ting tar ko ma hian pali panga te rual ten an han tan te chu an chi ta chu ti to lo se la kan du khop maya we meng te po han kan han duty ve chol ni kai te na ma ro chu hang ka ti reng sen lo ni lo watin tam tak chen han duty te kha mi huat te le la ma chung kan lo ni ya khang te kan num lo chin lo oma mo chung sang chu kal tur hi te chu a chin kal ma te chuan sim khurangai ni ti hi ane kan chan chin atang te po hian lo se kan du khom mai ole ani chu kha khotlang in buai khop me chu mi chung changa chuan inkom na hun kan han deal cha hun thatak mai new champhai branch choi me president puluna milo siam saka vai chunga lom thu kan seye ko kan lo me ole clear tu te chi bai u kan ti le ngot mai te ang khati jong kha tun tumata na report kan da chu thei chu ni heti rual hian soidu kang ang ring viu maya clear tu ten min lo ngai thak sakin min se thiam tur pan kan som cheu ali ka channel a hian thei ang angin news te kan da chuka kan collect ve bok thina ahar sa le thina report la tur hian hun rei tak te kan man angai chang oma tuntum report kan siam na chungchang a po hian tlaidar thum vel bora report hi kan donga theitop chu eng khotlang hruai tu te new champhai te zo tlang te vc te thlengin kan be chuak deuh vek ti tamai la ob chinchu theitop kan han chua ama ro chu hun kan nei le theilowa zandar sari vel bora thian report kan han siam theita chau ani a nidang angin famkim takpon kan han siam talem lo ani heti rual hian report kan siam thin chungchang a hian comments thanem ngai ten min hu che thina alom om le mai heti rual hianin karil ruwa kangai dan pakhat seilan ve kan du'a thuma tle ma zong kan han da ve zau thina a chan chu report kan siam khu honna te ani deuh ber thina heng hi min ngai thei sak vak lova min han khak zau zau hi in om thina min du sakna ni ti kan ria kan se thiam em ani heti rual hianin kan tong kam man engtinge kan tiang o zol do deuh taka tong kam kan han man chungchanga te min han khak min han ngai theilo lek te khongai kan dil na chungchanga te po kan han om thina heti lai chungchang hi soive kan du deuh leka nia subscriber ten ngai thakin nuam in ti zong thei ang berada chu hi chu kan chak kan tum ber po ani thina chuti rual chuan mi te va biak
kan mer siat ngai mi lo te voi khat ma kan la biak ngai ei lo te kan va bethar lot ma theng khat chu an o ka tanga hei e ngai thak nuam lu tuk lo ti meng don son nuam lu tuk lo te po han biak chang kan nia in tharung em in kan va be thina ta chon boy em chung hian hun min lo siam sakan di awang hian an khong ai na te kan dil lom loma hun pek bek tur te hian kan dil lom thin ti la hi min hriat sakram turin kan du chewa subscriber min du sak em tu te thuron thatak tak min pe tu te po hian kan trong man tur tam takhi chu min thunun hi an tum velu tu kem mon cho ti te po hi ril ruwa ve deu thina thei top chu tak mi mu hian trong kam te kan phim khur ve a mi te ti lung oil hlau reng te pon trong kam kan chep ve thin bokani ti te hi min han hriat sak ula kan van du te lu lem kan ti a news collect le hetianga report la a mi va biak chungchang hi har sai em maya mi biang biak ringot po hi thil har sa mersia lo te chu ani to veinen chiat to achunga hetiang hen report kan vala thina ni a helai kara mi chiat to a e lo zong ti thoma lo om ve chen hi rilru lamin a reboka kan pangking de hu thina hetianga hianin a keima ni mi hring fam kim lo kan lo ni vei bok nen trong kam te man tur chin tok te tin do thei taka han trong tur chin tok te trong che chu tur chin tok te po kan se thiam tok lo fo thina hem chung chang hen subscriber te in mi do thei na te kan ma mo tak zet zeta kan phak ang to kan thiam ang tok tak tak kan chu hi do thei takin min ngai thak saka min pom liam sak chin te po hi min nei sak ve tur hian kan ngen tak mi meu cheu subscriber ten comments min pe a advice min pe a thei top chuin ti hlotlin po hi kan tum ve thina hemi subscriber te kan za lu tuk chewa ti hlotlin kan tum lu tuka hianin ale lam ko nga chon dai pel pal te po hi kan nei ve fo mai bok thina hengte min hriat sak kan du hle mai tin zo na chungchanga hian kan ril ruwa omziak lok sa a zo na kha va pe thin kan nilowa kan va in pe tong maya chuta an thu se zira zo na kha siam ta thin kan ni a ta chuanin zo na nilo a man lo soi to te han zo non pal zau te po hi alo om le thina ni hemi chungchanga te po hian thlir tu te ngai thatu te in mi hriat thiam le zel na hi kan va mamo te lul lem kan ti ani ta chuanin kan soilan le du chu journalist pangai kan nilem lowa reporter thatak kan nilem lo bok nen injir chove nok nok ar khothim dai tak me muwakal kan awang hian kan dai pel phat mai thina ni si a heta hianin min ven puite thuron ngai khak nuam jok min pek fo te hi kan mamo hle mai kan ti a chuti rual chuanin report kan siam ang chia te kini tan po don son nuam lu tuk lo kan ti don nge a min soi selan tum tangor ngor em mon chu ti mai tur comment san don te hian nual ve roi chang kan nei fo thina hente ro chu kan tor tur ani a chuti rual chuanin ka subscriber du om tak te ero chuan hetiang tilowa advice du om jok te thuron rotling tak jok te min pe tur hian keni room lian YouTube channel chuan kan dil tak mi cheuni te chuanin ka subscriber ti taila tong ngai thak nom lo ani em ka hrelowa min du saktu te kan tan in va hlute lu lem ka tilo thailo voini aringot po subscriber kan punna hi aro pui khat ema in mi du sakna min share sakna te like min pek na te comments min pek sakna te ni ti ka hriat hian lom thu se sen rual lo hi ka ba ni in ka hria zorama hianin channel lian tak tak atam khop mai chung te chu erphale lu lem lo ma ila nangma ni awang liau hian tiang hian kan kal thei ani a in chunga hian lom na thu hi soitur kanga khop maya ma seng sei vek sen kha ani chuang boxi lowa ka soi chun te hi lom takin min pom sak tur pen tun tuma hian kan ngen le cheuni ti chuanin subscriber hi kumin chungin nuai khatlin kan chak khop mai ti kha ka soi thina hei in mi du sakna wang leuin mi sing ko le sang sari kan lo cross choder to maya in zawai chunga lom thu ka soi no na heti rual hianin ti thei kan nei tlem zia hi min hriat non sakmol teu khai in rem chana hmuna pianga min lo se sakram zel ula kan tile ngot maya ti chuanin like khemi ku jung puilem min me sakhianin share na chi khat ani a mi notification a khana va thlen pha thina khangte kha min hriat sakin min ti sakzel tur pon kan ngen chewa view
phu lo kan ti jok don nge tiang te hian like po kan dong tha kan in ti ve em maya kan lom tak zet boka kan lom em rual hianin in comments te in like te hi kan be se ro alabang chuang haulo nia kanan ti ni sela a tha ome ti chuanin viewer om tak te ne na han ti ho na hun nei le hi kan chak khop maya pathian rem ti zong ani chuan live in YouTube a hin kan ron la ti lenga chu huna chuanin ti ho na du han se na le in zo na te po pathian rem ti zong ani chuan kan la nei le tura te po ngai taila a tha ange engpo ni sela kum sang ni le som ni pani November ni som kan lo pel ruai chu ani ta der maya kumin chunga pathian mi hruai na hi alom omzia I hremol te ngu khai van duaina trana lungchena chitin reng in kan ram ati boila hian nang le in chung kwa him turing kan du chewa van duaina ten in chunga thla azalo nan thei top chuwa film khuna kongzo theu turin room lian YouTube channel chon du sakna sang ber kan hlan tak meu cheu ani engpo ni sela kan dam chung ni te chia dana dum ber chu pathian thinlunga hriatna tak nei hi ni chumi chu chang theu tu le pathian mal som na dong theu turin in zawa in kan du thlanna te lal palama thlang theu tu tenen du sakna kan hlan cheu ni kan channel te in thira wangin in zawai chunga kan lo me